tun tu ma chuan thil poimo deuh mai mihring ten van rama kan lu thei le na tur le mihring te le pathian inkar chatto a fel le thei dan Pianthar na chungchang lo zir ho le ila engtin nge kan Piantharang ti lai ngai tu ho tum le taila tha ome pathianin mihring te asiam khan eden huana dani ti kha kan hre thum maya amai ro chu bo chena suala wangin eden huana ta kha pathianin mihring te min hnot chuak ta fekani ti kan hre buka ti chuan khowela suala lo luta mi zong zong shem huna kal mai tur kha kan ni kan tia pulpit atangte pulpit lo atangte poin khami chungchang kha chu kan hretam em ema ke ni zo fa te kan van nei ka ti fo thina achan chu pathian thu kan hrena sa kan te te tangin min zir tira kan nu le kan pa kan pi le puten min hril ba ka bekin lampanga te kan zirna sa kan ngai thana sabuka pathian thu kan du em thina hriat poi kan hrem em ani amero chu khowela kan oma tha kan ti angte nuam kan ti angte kan du thu sa mang thlap hian huni kan hmang lo vek maya then khat te chu kan du lo zok thil kan lo ti le a kong thalo tak tak kan nu le kan pa te le kan chung te po in Pianthar ve to sela ka wa han du tak em Pianthar ve to te pathian lam nai te hi min tia teng chuan kan hun hi emani du dan ang ni chialo te pon kan man chang tam em ema chutianga hun harsa hun khir kan ton chang te le sual rong kan lo wa bol pala khovel thil kan han dai buak pal chang te po hian Pianthar ve to ro hi kan in ti fo china amero chu Pianthar dan hi kan in hril le chi abuk si lowa helai kar hi buai thak em china ni kan nau te kema ngei ponia kan nau te khovel laman han tlana rui thei thil ang chi te le enge moiran ti buai han pal buak ve chang te po hian Pianthar ro han ti mai hi ka du china amero chu Pianthar ro han ti ringot ton ila an mani pon Pianthar tha ti chu an hre ve thowa kong kanin ko mu le chi thin si lova chu tilai chu hun rei tak khar sat na le buaina ti mayang a olsam hetia soya olsam a hian ataka han ti don che hin lo har sathina Pianthar la ni mai lom Pianthar ve to ro hanin ti ti chu a in hril mai theya a thupung khana soi mai thei zela amero chu Pianthar dan kan in hril le chi thin si lowa chuwang chuan tun tuma chuan engtin nge kan Piantharang ti lai kha ngai tu ho tum ta ila tha ome I hun man kha han chut wang la khovel I man dan shim shima I hun man dan ni tin zan tin ti mayang hun man dan shim khan chut ta la pathian du zong ani ringam tuna khan thita ni la van rama ikal ringam pathian ne na chatuan in hlim takini omangem ti kha nangma kha hanin zot ma sapot la chuta chuan khovel lampanga te katlana ka chung te du lo danin mo ke ma pon tha ka ti lo danin khowela hun ka lo mang me ka nia vanram chu ka kai lo wang emo vanram chu ka kai mai the ani vanram chu ka kai yang ka kai ka ring tiang chi te ka kai che gang ti te khan chana kha alo om theita ani le vanram kai tur chuan enge poimo ta ber vanram kal tur chuan enge poimo ber ti hi ingai tu angayam vanram kal tur chuan abul bera chuan Pianthar ngai ni kan tia Pianthar ro kema lu dro crusade na kal ro counseling class kal ro pastor kom ro rongbol tu te kom ro te kanin tia Pianthar poimo je hi chu kan shafura Pianthar po atrul hi kan tia amero chu engtin nge kan Piantharang ti lai takha tun tuma chuan kan soi ho don ani chanchin tha zo hana jiak bungthum chang khana tanghen kan chiarenge tin a farisai te jingami a hming Nikodema zuda te ho tu pakhata chumi chu zana isu hne na alokala a hne na rabi pathian hne na ta zir tir tu lokalini ti kan thria pathian an chunga a omlo chuan heng thil market yang hi tu maran ti thelo wanga tia chang thumna tin isuan a changa a hne na ti tak mevin ka hrila che mi tu po an Pianthar lo chuan pathian ram an mu thelo wang atia mi tu po an Pianthar lo chuan pathian ram an mu thelo wang ti suan Nikodema hne na alo hrilani keni po khalai kha chu kan chiang thina ani le Pianthar chu enge ni ti taila Pianthar chu pathian lama nun nei le na khania ani le engtinge kan Piantharang khalai kha kan ngai to ho tur chu ni kan chiar zom lenge chang lina Nikodema na hne na mi atar nu in engtin nge a pian theyang
anu puma voi ni lu ti na piang theyam ni tia isu na changa ti tak mevin ka hrila che mi tu po tuya le tharawan pian lo chuan pathian rama an lut theilowang tinon le ta ni tuya le tharawan pian lo chuan pathian rama an lut don lo atia ta chuan engtin nge kan pian thar ta kang ke hi engtin nge pathian ram ka mu theyanga engtin nge pathian ram ka lu ve theyang pian thar poi mo ti chu kan shreng mai pian thar dan engtin nge khovela kan oma khovel mi zong zong te mi sual kan ni kan tia ke po mi sual kan nia nang po kha mi sual tho khania vanam kai kan du sia kan thi nuwa kan thi ma poina ni khovela po pathian mal som na donga hlim le lom taka oma khovela hun hlim om tak man kha kan du ve vek mai ani pathian ne na hun man kan duwa lalpa chu min veng tu ani ka ta cham lo wang tia sam number som ni le pathum na kan mu te po kha kan chunga ron thleng se kan du em ani sam jiak tu chuan bera mangan in te khina ani chuan lo betring tuk muna te mi bo tir thina cholna tui ka ma te min hruai thin atia amamo zong kha bera mamo zong chu apuina zon sak zela bera maril tram chuan apu nei tura zon saka atui lo hal chuan tui muna ahruaya tui pe thina chutiang chuan pathian hian kan nuna hian mal som na ron thlen ve sela hlimna ron thlen sela ti kha kan tua ma se hlimna kan tona mal som na kan dona pathian ompuina kan chan thena tur chuan kan pian thar kha ngai sia isu krista ngai khan wana alon dona khan chandam ni thena kong min ko mu le chu chanchin tha marka jiak bung som paruk chang som paruk na chuan wana londona azir tir ten hena thu soi khania aringa baptisma chang chu chandamin an omanga aring lowero chu thiam lo changin an omang atilea han ngai tu mai chuan aringa baptisma chang chu chandama omna aring lo chu thiam lo channa amaro chu heti han soi liam pialam panga han ngun taka ngai tu chuan engtin nge kan rinang engtin nge chandam kan ni thena tu chuan kan rinang pathian thu hi ahar sat mel viawa ti ila athenai chuanin a ol sam mel ang reng riau boka ani le pathian chu engtin ngei rinang engtin ngei pian tharang tuya le tharawa chuan engtin ngei pian tharang khalai step in dot chodan kha soi kan tum don ani ama sebera chuan kan vanei ni china ka soi to kha mizo te kan vanei na chu pathian thu kan hria kan tia mi zong zong mi sual kan nia pathian kan nei lo chuan shem huna kan kalvek don ti kha kan hriat sa nia i hriat sa nia engang pon sualam kong kha zomala kha chui thengil thelo mi sual chu shem hunan tla don ti rin na kha kan ril ruwa tu ngei nom to sa shim ani chuta chuan ani le vanram kai tur chuan engtin nge kan tiang a poimo bera chuan pathian in keima ni nena thuron soi ve phot kha ngai ta a pathian tharawin kan nena thuron soi phot lo chuan pathian hi a mu ngot thei thin lovani tu chu ashinga shanin pathian tharau thiang hlim emo pathian o emo hi kan hrelem si lowa ke nge po maruat misualini shem munai tla don ania kalam lo hoiro minron ti kherlo nang ma nge po kha isual lutuk tunai kong zo khai ti reng chuan shem munai tla don chiang simro ban san tola kalam lo hoiro tin pathian hian imu mangai mo akko kherlo mai thei cha in larna po i mu bik lo mai the ni amero chu kan pathian thatna chu tharau mangin minon pol har thina tharau thian him thil ti theina mangin minon pol har thina ni isu krista po kha zirti ten an zuya cross a khen bea oma athi le nu te po khan isu krista thil ti the jen hratam to a rin mai om khania mase petera te ngei po kha lenan deng le dai mai ni chanchin tha hril na kha an thok chhun zom mi alo isu krista local chan kha ti pui tin an tum mi alo enga tinge isu thil ti the jen hrelo mi hrelut tuk akebula an oma damlo tam ta kati dam te pon muwa lazara mi thi kai thote pon mu lo masenga tinge isu krista chanchin tha kha an hril zui mi alo le nang ma ang boka mishing keima ang boka mishing khan nia chaklo le na hual vela an mishing na chuan a thei bik lo kaunau tu na po khan ithil ti thalo lai kha ban san du in sim du mala nang ma chau chu ni thei bik lo wang enga ti mo petera te ngei po khan an thei lo
Isu Krista kha athia athole ni ti an hri ta thlan ro kan hmu to no po khan petera te kha chanchin thashri dan wak zui lo le reng lena deng le Isu bokin ava pan le a Isu Krista bok khan ava po masale ta ni kha chumi nu apo chuan thun na hril tan mai lo thil ti thena pon ala thuam bik chuang lo Jerusalem lo chu san su pa thil tiam lo ngak ro utia ti chuan Pentecost ni lo thleng ta a tharau thiang lim an ron thleng ta a Isu Krista zirtir te khom na Pentecost ni tharau thiang lim ron thlenga chuta tak mai chon peteran sermon masabera soitani Isu Krista chanchin khovel tana lo kalna te athi na te thole na te soita chuta chuan hetilai thu hi kan muwa toite kan share le lokange chuti chuan Isu in khen be ngei kha pathian in lalle Krista ni formina siam ta ti Israel nam tinin shemol rose tirko te thilti bung ni chang somthum le parukna chuan kan muni chang somthum le pasarina tin chung thu chu an hria tin an thinlung chunang an lo ni ta a peter le tirko dang ten hena chuan unaw te u eng tin nge kan ti ta kang an tia chang somthum pariat na tin peter chuan an hena sim ula in sual ngai dam nan Isu Krista mingin baptisma chang theuro ti chuan tharau thian lim pe khi in muang atiani engmo ko mu chu sim ula simro sim ti hi ti lo top ti na ani maya amai ro chu chong sang atanga bible hi le li na ni miaw wang khan tuna khan i thil ti lai kha ti top hi aro ti ila i buai mai the ni izu in thin kha in lo ngal top ro ti ila zana emo engti khuna mo har sat nai tok mai the ni i rui lo ti thin kha sim ro ti to su ron ti top chela aron thin le thuna che har sat nai tok mai the ni ma se peter hian enga tinga sim ro ti tlatle tong bulam kan en chuan i thil ti kha a that lo zia hria in chir ro in lam let ro ati nani heta Mizo Bible sim kan ti hi asap rong Bible ti ve khang langang kan hu phak to ka chuan repentance ania repent hoikir in lam let a that lo zia hria in chir tila a fia mai ome chuti chuan Pianthar na konga a masaber petera ten min hril chu ithil ti lai me ka kha ithil lo ti to akha ithil ti akha a thalovani ti hriala in chir photro a masabera chuan ithil ti lai kha a thalovani ti hi she photro ithin lunga khan in chiro kaloti ta kher kherani o he thili chu a thalova sin tin mihring takin pathian tharau puina tel lovin iti photangai pathian tharau thiang limin aron pui theina tur che in iti ve photangai engwang mo petera khana soizom zela sim ula in sual ngai damnan Isu Krista mingin baptisma chang theuro ti chuan tharau thiang lim pe khi in muang sim photla tharau thiang lim aron thlengang in chir photla adik lo zia kha hriala i taksa in ator zia kha she photro in chung kwan in buai pha zia kha she phot maila in le lo in sum le pai in nunin har sat na ato na sat zia kha mihring takin chut photro i Pianthar du tak zetani chuan i chin dan thalo le inun dan thalo la ya kha nangma ti chaw thin tu chele vanram po kai i in rin lo pha na hial kha a that lo zia hriat tum photro ti chuan mihring takin a thalovani ti kha lo hriala pathian tharau thiang lim chuan chu Mizo a chuan aron tan puyang che chuwang chuan tun tuma kan step masabera tan chuan Pianthar iduani chuan thil sual iti thin iti mek le iti lai mek a hi
a thalovani ti hriala a thatlo zia hriala I buai pha zia le in buai pha zia kha hriala sim phot ro rui the thila ni kher lo mai the sum don na poni the o physical na poni the inunda nangma khan in chut wang la inunda na pathian du lo zong iti nia isria takha sim phot ro tum ve phot mai ro chuti chuan a next step adot tu kan soile anga pathian tharau chuan om pui em angche chuwang chuan ka unaw tuna khan pianthar iduni chuan inuna thil thalo vanram ikalna tur dang tu kha mishing takin simlo tumla chumi zo a chuan pathian tharau thiang hlimna chan pui dan tur che kan soi dun le don nia hlim takin hun lo mangla Yesu Krista chan pui na hnuaya ithil ti le ichin thalo takha sim lo tum photla lo in chir photla a that lo zia le dik lo zia lo mu photang che lalpan tam takin malsom che ro se amen